tukina hian soi thar le kan du chu ṭawngṭai na hian thiltihtheihzia ni ti hi atharin she leila ka duwa achan chu unau to keima nu na nung em chu petera kha tan ina tan lai khan ko ran ho te atan an ṭawngṭai a ti chuan tan ina tang khan lalpana la chuak rewat mai ne chu engwangin mo kan chon ko ran ho ten hu hawa lalpa tana in thurulan ṭawngṭai na kha lalpana changa ni chu mathaya bung som pria chang som nia khan leichunga mi pahni an thil dir kong ain thurwal chuan kapa vanami ti sakina omanga tia unau tu hallelujah keini ngei po hi hallelujah kan fa te kan chung te kan thian te engemo wanga saltang sula wanga saltang ruilawa wanga saltang engemo sumboy saltang o engemo party engemo thil thrang thranga saltang om mai thei nima sela unau tu antana bang lawa keini kan ṭawngṭai chung hi chuan hallelujah amen nena kan changdon ti atharin kan shil do chu chu pathian thu ania achan chu genesis bung som pakwa sang som ni pakwa khan unau do bible han kan muwa phaizol khuwa chu lalpana ti chet lai chuan unau do abraham ṭawngṭai chu lalpana sharenga ti chuan borol na lakata loda chu achan chuka ti hallelujah abraham kha lalpa ma adin chung chuan loda kha unau do lalpana chan chuk lo thailo ni chu hallelujah amen tukin zing hian he ṭawngṭai hian thiltihtheihzia ni ti I shia thar le ka du ni unau tu mitam tak chuan mo kan beidon thin sa chu thil dang an lawa amu thei kho vel kan huna sala to ka kan fa te sula wanga liam tur te kan ṭawngṭai pu thin te kan bei senga thil thleng lo te kan huna sala to ka nima sala unau tu bible chuan allan angin ngai to su fing takin ngai to ro hallelujah chu chu min shil dan tla ni unau tu anla bei me kan ni anla tum ve me kan ni ti kha shela mangai na chuna do the lo lo do thot ro hallelujah do thei taka zirtirin an thiam lo zia shila fuiro ti kha unau tu kan do thengai ṭawngṭai na kan la din puingan ka tangai keimani zo ki kan lo beidon khalthina chumi wang tak chuan pachian thoi kan mu thei lo lom chu wang chuan mani lo in khong khal lawang u a ṭawngṭai saktu te hi unau tu mani lo in khong khal lawang u chu tiang ani pho chuan engtik ni ma chuan lalpa hian lal chang don hallelujah amen lalpa chu fakin ro se pathian thu ne ta ni pathian thu kan ṭawngṭai pho chuan antana unau tu an mani buan tu hallelujah amen an mani op tu tharau sulte lali swimming a thu kan pe ka kan bo tu kan shel chuan hallelujah engtik ni ma chuan lalpa la chan suak don chuwang chuan an tui hal mek ti shela ṭawngṭai lo din thul mi asung che hallelujah ṭawngṭai hian thiltihtheihzia ni te hi tukin jeng kan shil thar le du chani lalpan ma som che ro se